November ni khat thole ni sang ni som ni pani ani e Mizoram Journal thir tu le ngai thatu zong te in zawain van lo du sangna chibai thaber kan buk chowa tunlai khovela chiat to na thi thut na accident chi rang atam hle mai heng kara hian him le dam taka lo omzel turin Mizoram Journal chung kwa zong te in zawain du sakna kan hlan mol chau ani chanchin tharpo ani ran to lova kar kalta ka liamta a thil thleng to kha ani na a he thil thleng atang hian Mizoram mi puiten zir tur tam tak kan nei wangin tun trum kan video hian kan han ta langin kan ngai tu ho don ani thir tu le ngai thatu te kan video hi a top thlenga lo viwa lo ngai thatluan turin kan an som bok chau ani a thutlang pui i han ngai thale tiang kal liamta October ni som ni pokwa inrin ni tlaidar ni le mini som thum vel khan tui rial khuwa tui al theipur teng lori ache suala zanda rukri madawina kanga mi pali an kanglom teng lori baka taxi pakhat le scooty pathum akang chhevek bok police le tui rial YMA hroi tu te hne na tanga thu don danin teng lori hi atlan chaklia atlan chaka wanga leta ngai ani teng lori atangin petrol apu chuaka chu mi engamo zatin ando ani lir theibula mi engamo zat anom lain zanda rukri madawa khan tengkar chu akang ta a bulmaya omzinga mi pali chu a hmuna an kang hlum ngal an kan na sata wangin tu tenge an ni hriat lok thei ani lowa a hnuwa an mani fin fia thei chau ani tengkar kang awang hian mi som panga in hliam na sata kan tuara damdo ina lak ngal ania Sinot Hospital a mi pakwa Aizawl Civil Hospital a mi pali le thingsul thia damdo ina mi pahnih hruai ani Sinot Hospital a hruai zinga pakhat chu ICU a enkol ngal ani mithi te chu tuirial community hall a lumen ania pathiani chuma dar somvela Civil Hospital Aizawl a endik postmortem ani nuwa an khua panpui ania mithi te chu tuirial khomi pahnih thingsul thia mi pakhat le lam her mi pakhat ani lam her khomi chu ramthar veng Aizawl a cheng ni in a ruang hi a chena ina lak ani nuwa an khua panpui ani teng lori che sual hima a khal tu mu ania ma se akan nuwa chuan mu zui ani lo tuirial bial tu MLA Chief Minister Pu Zoram thanga chuan chiana thlenna mun ni inrini zan khan atlo ngala tuiriala chiat tona rap thlak tak thleng hian karil ru atina a hreom kati hle mai he chiat tona wanga boral ta te thlamuang takin chawlse lusun khuar te pathian in ompui tlat sela liam tor ta po andam le thuai kadu sake ti in atalang teng lori kanglai video clip toy te hi han thlir ho lok teng u hela hian taxi car kang telmek ve boka tichuan thilai atlang sip dewa in kangang deuh khi picnic spot langhak liana picnic spot chokidar te omna in kha nia ti hian hei karen hi airfield khochung chom tu hi kang chhevek to boka mai kang hi alana sa si apuak thei thil te oma wangin chan chuana an tho turin engma chen nga mani lova tikhen motor hnuai khian motor vela khian kang enge tu tenge kangang ti po kan lak the theilo amangan tha khop mai tuna kan thu don dan in tuna hian rugle minute somthum pasari ani le to a fire lamte po zema bok an ron pel ve to nin kan hria e apoi tak zet ani ole teng lori kang live video clip kan hmule kan thlir ho ta kang le akan dan te thil thlen dan te chanchin toy kan ngai thlak ta kang khan inrini kalta a chianara thlak tak mai tui rial hmuna a thleng ania he chiat to na rap thlak tak mai lo thlenga hian mi puiten zirtur kan nei na sa hle ti alang chiang tak zet ani he thil thlenga tang hian thil poi tak mai lo lang ta chu teng lori
atluk khian mipuiten tenglori atanga oil buate kan in chu sup mai kha apoin aza thlak hle maya zoram hmel po atibal hle ni in alang ani hetiang ang tenglori ho oil phur ho wa hian thil kang du tak an phur ani ti hi ainzia kul thina highly inflammable ti hi tenglori ho wa hian zialan vekani chu wangin warning ani ngal ani ti hi mipuiten kan hriat apoimo tak zet ani thil kang du tak ani wangin mipuite poin kan fim khur angai tina nia chu wang chuan hetiang ang tenglori oil phur ho barrel banga hian highly inflammable ti hi tarvek ani thin ani tun tuma hian tenglori chu atlua ti chuan a oil phur chu at bota chu oil phur bua chu mipuiten an in chu luai mai ni in alanga apoi tak zet ani hetiang ang thil thleng hi apoin aza thlak tak zeta he thil thleng atang hian mipuiten in zirfin tur tam tak kanei ani ti achiang tak zet ani tenglori akan zui tak dan le chiana lo thlen dan hi police ten case ziakin an chui meka ama ero chu he case police te po hian han chui viau ma sela thil han chui chua tak le amo phur tu han pu tak tur chu chui chu a har viau po ani mai theye he tenglori hi engwanga ka nge ti tun thlengin hriat ani lowa hriat chua po ani lo mai thei hialani kan chan hi thil tam tak om thei ani a meizial bung pai fim khur lo awangte tin tenglori tlu atanga spark in siam awanga kang mei lo chuak te po ani thei boka tin misual then khatin an sual to khum pon wanga an halui te po ani thei bok ama ero chu ngun taka han ngai tua hian he thil thleng hi ti lui wanga thleng ni na lang lova van duai pal wang lewa kang mei hi lo chuak ta ni in alang zawk ani he thil thleng atanga mipuitena kan hriat zui tura tana poimo em chu hetiang ang tenglori oil phur te hi thil kang du em mai ania chu wangin a barrel bul abula hian kang mei ti chuak thei turang chi mei si emo mei zial emo lai tarang chi te kan chelek lo apoimo tak zet ani apoimo bera chuan hetiang ang thil thleng a om le ni chuan mipuite poina kan hriat tur poimo em chu hetiang ang kang mei chuak du em bul hnai hi chuan om lo a him ber mai Mizoram kong hi achiate ma wangin accident a thleng jing hlea accident sang te hi achan tam tak zinga chuan kong that tok lo wangte lir thei tlan chaklu tu wangte po ani thei heng Mizoram mamo ron phur lu tu tenglori te po hi tu nuwa accident tok le thei ani van duina tok le thei vek ani ti mipuiten kan che ta poimo tu nuwa heng tenglori te hi an lo che sual le oil te po a bole theye chutiang huna chuan a thlona mu theina ani wanga petrol emo khon wat tui emo diesel emo po ani sela a thlona lak tuma lo in chu rui mai kha apoi hle ani mizo te hi hetiang konga hian kan ko ham hle mai ni na langa dik taka soi chuan a za thlak hle ani chuwang chuan a thlona mu tum ril ru hi kan puna salituka kan politics kalphunga po hian a thlona sem policy hi atam em ya a thlona sem policy ron zuar to tai chu kan thlang tling zel mai ni te poina lang kan ril ruput manga hi siam that a hun tak zet ani tui riala he thil thleng chung changa po hian mipuite hian tenglori bua atanga diesel put chu an in chu lui me ata chut kang mei a chuak ta sia he thil thleng ra phlak takhi alo chhuwa phata ani ti achiang hle mai tu nuwa hetiang ang chi alo po hi a thleng ani poin mipuite confirm khur apoimo tak zeta a thlona nei tumai chuan nun na hi a hlu zawk ani ti hrela he thil thleng atang hian i injir fing ram teng u atom nana kan han soi du chu he chiat to na rap thlak tak thlenga nun da chan te le hliam tuar te
kan tor pui tak zet zet chu ani e